ole don tum chu adan dang deuh hlekin thingtlang kut na thok tu te pualin tlema zong chanchin toin soi teng hei thlam ania kan pi le pu te hun lai khanin thlam sa in lo nein bule bal ei zongin an lo kho sa thina chu ke ni pon kan ching chhun zom zela hun lo kal zela hei hi thlam ania thlam te sa in lawa alwan wata buan tu a tikhan thlai le bu ten ching ta ni tikhan hei hi kan hmuang hian faswar an ti hei hi bu an thlifim ta tian an lo bu an bu thar kha anuam em em a thli po theng thunuama chuan tu na kan en le tur hi an chil ta an rap ta a an ra hnu kha hei da ma sak tur zo kania an rap phota fa vai nan senga chumi hnuai an rapan chila chuan faswar kan ti tu na kan hmuang hian an thli thin ta ni he ke ni po kha thingtlanga om kan ni a chuan heng ting te poi ka ti ve vek to a bu phur som nga te po kan lo thar ve to ni mo chuan hei faswar kan ti kha mi kha an sak kha ni a thlit fim na hmun kha ni a ti chuanin an bu thar te chu ti hianin tlei rol te po hian ngong kol an tian man hei mi pa chuan ngong kol an hmang thina em phur nan mei che chuanin nam an phur ta a namin ti hianin thlai te an phur ho thina ni henga hi naupang tlei rol thingfom rol kan ti te nian munom em em ma hei thalak tlema zong karun da karon soya toy theyang berin ti chuanin khopui lama te ei an sema ti khan an thar lok em em hi tuna khopui a phei chuan thil mana tawzi kan hria thian thingtlang kut na to hi alo hluin alo tha ni ti hi hre chhuak ang u